paliana pasanga bai big daddy mama teya mirama thil mak thleng hi kan soi fo thina mitam tak chuan kan rama hian heng thil mak tam tak te hi athlengin munom ve nga loim ni ti hi min zot fo thina hethiam thil mak te hi kan rama hian thleng ve fo thin bok ma se chiang taka han chin chi ate enge ni han fin fi ate hi kan tum thin lo wang te hian chumi chona ti vel mai hena ran le mai thina chutianga ahun lai soi lo taksi enge ni fin fi chi si lo jinga chuan palian pasang kan ti mai thin hi atel ve ngei ome samria chobela khan aizol khachunga chuan paliana pasang an ti mai zanlai vela mi ventilation le tukver vela da ching sang tak mai kha anar le thina ni kha mi atin at phei chu soitura umlo nain aizol khachung zanlam boru kha atiral chi le thina ni kha pasanga paliana kha then khachoi dana chuan tuai moin siam danglam kalchetakal thinin an soya ma se enge nia tunge ni che fin fiana tak ni lovin athom kha are zui vele tamayani hemi nu somka chobela khan aizol khachung le dutlang namate hetiang de upokhi se omle ta hei po hi fin fiana tak omlovin athom re zui vele tamaya hei phe hi chu fin fi tumin ka thian panen kal khachung zantin veng sanga kanwa tlai bar pha nge ni pasanga hi chu ka mulo na kanei zol khopui chunga hian mani in chunga khosalowa khoilai kom ka rai mo mai ria kan tam hle ti kan mu chuak thungani mandewa khan din thar tlangwal pani jannama annui dung kalin anbul maya palian sangim mai loading zone mai chu an muthut maya an hlau tuk chuan an bungro in ma chu manovin bakleng in an tlan che ho dunani hemite pani tu na chuan an thi ve to ni heng thil ta hi tun ma do mi te khan nia ma se tun hai dewa khan pasanga padian ni thei omang tak tur hi new capital complex lama mu thom om ve le tlat mai le Scream magazine wall number 1 issue number 6 in atalan danin pirozi new capital complex sa in mortong lampang lo to chuan achung te omlo lai khat an hoi thlai tui vel hapek lai chuna pi amaya palian pui mai sang tak fit ruk chuang sang tur mel chetak le arap thak ru deu main ama lo thireng lai chu a muthut mai ti ta langa pirozi hi a hlau tuk chuan a thlai tui pek na vel po da thaman lovina tlan chiat sanani magdak mai chu nu loka hemi konga hian note thi jana phum tur anon phur phei tlat maya he pasanga hian chu note thi chu alo mu kani thei mai angem le hetiang thil hi kanrama chawni lo ramdanga po ano pui ve fo to thin hlama meiton lama mishinge ni hria chian lo achan chin po kanran soi to mi muthlana anin chunga ge semani kap lu thin damet ge saranti te london lama chon sang tak ka zuang thei ake tang me alte pho chuak thei mi te po tu hlum hi ang thei mishinge ram hoi hria chian lo achan chin karan soi to tho spring hill jack anti te Africa lama an pasanga makumba bala anti mai zana no pawra bo thin te chu alar pol ani ome heng chi te hi enge an ni chia mishing ve tho in siam danglam nge thil mu sual nge aram hoi lampang na tho jok te hi chu soifia chu a harvio ome keima mi mal ngai dana chuan aram hoi lam na tho ni karing ve tak maya kan pi le pu te po khan in thum kar te po anlo soi ve thin khamole pomoya thilton kumsang khajakua somriat pakua niya khochak lama om kan niya wangin bohi kan seng tlai de hlek thina december thla hian kanin seng tlang puini kol phai zaw zia chu tam tak akal to le lo om to te chuan kan the the ome a shelo te tan a zaw zia chu anei zim pol point butrin sang thum vel thar theina turang chu an nei thina champhai phai zo rang tiat vel hei hi chung ko khat en kol nen ain tiat tok vel wiawin karinga keni chung ko po hian leilet kan nei bia leilet hi kan nei la khop maya ke phe chuan ni khat tup kalani tho thang mai chu wang chuan kan ria chil deuh tup thina bu seng lo hun chuan bu seng turin kan riak lu ta
mei chia pali le mi pa pahni ka kalpuya jing choi khama chuan kan chhuwa ka tlailam dar li vela chuan lelet zol chu kan thleng man tro kani heta ka kalpui te hi ka mel hria te ve kan nia mi pa pahni phe hi chu una wan nia kanin bullo ka oman ni kanin kom ve fo thin nge nia heti hunai vel hian kumsam ni pathum velo upa kani ve towa ka thian te po an upalu tuk bik lo kumsam ni le banga noi lam vek chu an ni ve thawani kan thlen tlaya chuan hruizol tur lai chu kan hanjai kwal thuwa ka rei na thona man chu om lo bok nen kan du tok ta thuaya in bol turin luilama chuan kanin zui thlata hlom mi pa ho chu kan thambul korte a chuan kanin bual moya kan me che hruai te ro lui puilama chuan an zukin buala kanin bual zo chuan me che ho chuan zanria te chu an han bol ngal sok soka an bol zo chuan zanria po chu kan bar chhun zom tamai ani chumi jan chu kong kan kal chaw ve hlom bok nen men chu kan har sat hlom hle maya ma taka chuan kan muta hlom ani jing khwalo wara jing kar tang chuan bu zai chuan kan thok chuwa ngala choi chung le mejial zuk chung ti lo chu kan thok char mai ni mei chia po chuan an thok ve ngar hlom maya ni khatna po chuan kan zai zau viau mai tlai lo ni chuan kan mei chia te chuan rong te an bol lia mi pa ho chu kan intifaya kan intifai zo chuan thlama chuan kan lo om ve le ta mei che ho po chu an zuk intifai le ta ni an ron chho nu a chuan cho te kan bara in rual khatlang kan ya wangin tu ma mit mei po in veng nim robin kan in kom tlang vek maya atuklama kan mabak tu te chu kan soi nak mai zandar som vela chuan muturin kan in tin tu ta hlom zun ram te kan thiar luka mei che ho chu kom chaklama chuan an hanzunga mi pa te roin leika tang chuan kan kho tir mai thunga mi pa ho chu kan lut vek to mei che ho po chu an ron lut ve thuaya kan thenu pakhat chu aron lut ve lok lowa ena tinge kan ti chuan azun pui tu chuan ka thlang mai akhana zunga aron kal ve mai tura ka ngaya karonaw du lem hlei nem atiliam satliam maya ngai thadona po chu kan nei san lawani aron lu ve mai kan ringa mutna te chu kan lo kai phara a then phei chu an lo mu hil to ni ke ro chu tapa chuan kala thuwa thlam nei kalama chuan thom chu ron neya aron lu ve mai don mo tin kalo nga ka minit thum ve lai ka ha nuwa po chuan aron lut ve ta reng lo mai a ming chuan han kovin lo lut to khai kan mu ve du to nia ka han tia ma se min chang lim lo ai ring zok chuan ka han ko lia chuta po chu min chang ta lim lo ka thian te chuan alunga lenga niang a bial pa ngai ni kha an han tia kan han nui ho le ria thlasik boruak ti taka awot deuh vur to mai bok kan thian nu chu ka ngai tu te hle ka wang chuan pon lama chuan ka ba chuak ve a thlam sum hun kal khang lo ra chuan a lo thuwa a ban chu ngengin a ke chu a lo the mai a ming chuan ka ko le ma se min chang lim lo min chan chu soi lo en po chu minen lo hrim ani leilam chu a lo bi deuh ran maya a bial pa ni na anin then thu kha choi lai na soi ve nen lu san lein me che ho bula chuan me chia khan ba hroi lu teu khwa bo to nen adam lo phange alunga lenga ni don so katia kan thenu pakhat chuan keman ka ba hruai ange mi patang an tam te reng nen tian lui bur pa chuan thlam chu chua san ta ni ambula chuan ba thuang set sota ti te thian nu inom sam lo nge ilunga leng zok ni ron lu to khai khwa wat sia idam lo hlawange a han ti po chuan kan thian nu chuan alo chang chuang reng lo wa ti te ilu tang ti pa chuan ba na chuan han huana ron kai lu mai chu tu mani kan thian nu chuan ama kai tu chuena a chiat khum ta chiam mai ni chu kan thian ni po chuan a hlau ve de wani yang ron chuak teu kan thian om dan hi adik lawania in chunga khan i zon lut mai te angu aron tia mi pa ho chu kan va chuaka va kai lu chu kan tum ta ni a minga an ko mol mut po chuan min chang du reng lo mai mel po chu min mel du de lo maya zon lu lui chu kan han tuma atang na view mai voi le khata aron zoi nuk maya atrap hliam mai
kan tha chu han thla dul dawin anuam lo ani ringin zon lu chu kan tum le ta alo tang le na saviau maya mi pathum lai kan nia ama nulian lo lo ni bok nen thlama chuan kanin zon lu thei ta ni thlam chu kan han zon lu chi chuan atap lai chu bang mak maya anui ta war mai a phiam thua nga in iwa han ho mai tak min ti mangang hmana lom ching to reng su kan han tia ma se chu tinga kan han ti chu a huwa nge ni kan ti zo rol chuan anui lai chu to pa atap le taru aru mai ni chu chuta tang chuan a phiam thu mai ni lo ti le achunga chuan thil engem mutaka thlenga ni chu kan ring ta kanen deu thap maya are lo te a chuan trap chu ron bang le ta miram mel kwal rul mai hlom mei chelam phei chuan an hlau ti hria tak mai hian anom khom tat maya aron nui le ta or mai le chutiang chuan a chang in anuya a chang le trapa ka kong mol mai bok kan soi nok noka min chhane ro chu tum chuang lo han boy som dan wakla kan thiam der si lo tok phang chutiang om nuwa chuan anui lai chu hoi le khata aron top le chot maya thlam kong kalam pang chu ende urunin ama oni lo ti hria tak mai hian othum deuh chher chhur hian so an ron kal le ta an mel chelom si an rima chelom si miron hruyan tumania an ka re te zawin an mit te khalian sia ka du lo min pui ro ti thum chhurina tal buan maya a trap vak mai bok a thian me chia pathum te phei chu thlam kila chuan an lo tom choi thei ani amit meng te chu a pual ru maya rap thlau ve tak chu ni hanin boy pui wak ngai na po chu omlowa kan thei tok chuan kan tong thlamuan ve mol mai bok ambula kanom ta tur thu te tu man lo kal lo thu le tu mai nan roi do lo thu te chu kan sil ve mol hloma kan huan bet far maya kan jing opa ber chuan tong trai chu ran rat chua ka kan thiani chu ram hoina manani arin thu chu soibok ti chuan kan thiani won chung chuan kan tong trai ruala kan han tong trai lai chuan asara wak maya atal chiam mai bok keini awon tu te po thlasi khobo lai ti lo chuan kan thlan te chu atla bor mai ni kan tong trai zo chuan atal na salu tukle aw wak te chu zia te dewa a zia de ta ni yang tia kan han thla dul rol chuan tlan chu tum le tamai ke chuan man bet ngali mi dang po chu amiron pui ve ngala arum wak maya atho hul mai bok arim te la chu chem e mai le ngal thok te hiang chu ati har the ani chu ama la chu achak viu mai le ngala ama ai ma po chuna chak nin ka ria ke po chuan ka bo bet ne lo lamma ma ni ke ma chau chuan ni la ka bo bet nge zo kher lo bang chutia min som don mai kain bo be nuwa chuan aron zoi nuk maya atang taring reng lo phim khur tak chuan kan han thla ruaya chetu reng chu om ta lo bani thlam chuata chuan thiang der mai chuna mu zoi reng maya a thiam ani ti tur hena oma chuta akuding lam chu ron ti phu ewin aron thu chuwa ka akut chu ron se tamai a se na bokan yang a thi ngal zoi maya lak thak sak tum chuan kan han kuai tak ngala ka thian te chuna ku ta chuan an lo pot ve boka a se nget viu ni mo po chu har khop maya kan thil ton te hrepa wang chuan kamanga ang viau to mai kan ralami te pun mai chu ka han tia midang po chuan milo pompui ve viau mai keima ka bakalange chuan ti du lem lo thung keima buk chu ralami te pun tur chung ka kal le ta ni sidet kan nei lo nen me chher chu ka siam soka ka man mo lu tuk chuan a tron na chu kala pot chat zui shui dang han jong le in ka tron le ngal mol moya ka thian te chu lo chel ta tur chuan ka hril mol mai kan ralami te thlam lam chu ka pan san ta ni chutinga pona ka han chuak chu u naw mi pa te anau pang jok chumran awa aron kalve du tho chu ron soya ke chuan kalo nga ka kan pani chuan kan kal ta ni kan thlam rang chuan ka epa thlam nei te le lama chuan kong kan nei sa hrim man mo tak chuan kong a chuan kan kal nga lok mai koi ni vel chau kan la kalang ti a chuan thilum huk mai hi ron thowa arim la chu chem e mai le ngal han soi fia chi po hi ni lowa thli thowa chuan kan mei cherkin chu a thi ngal mak maya eng te lo chuan pen chu har ve ang reng takani
กันละกัลทุยเราปกติอินทามละมาบุกจวนมันหมตักจวนกันตานเลดเพเลตาทามโปจุกันเทงเพเลทัวยะไม่เฉดเตจุกันหันจิกายชาเลียกันหันกันเลยตัวจุกัดเฉียนป้าจวนเหม็นจุยงามตัดลัดเราไหมมีตังจวนเองหมดตักกันโตกันเยริงินมินไงตัวลมวิวมายะมินไงตัวทัวเลยกันเราไหมตัวมินดูทัวเตจุอันสอยลิวมายะไก่จวนไงตัวอมกันนี่เราทัวเลยมีปะฟ้ากันนี่ยะเองมากะเล่าเราตีนกัดชัวสันเลตานูปังเตกันนี่ลายจังหัวเซนซิเร่งเร่งเซเลียนเละชวลกันนี่ยะจูฟังจวนหันเราฮิกันนี่เราเบบกันนี่กัลเพเจล่าอามากันไม่เชื่อที่น่าเชื่อมลุมนาลายโปจูกันวัดเฮงเพเลตากัดเฮงเพเจ้าที่อาจวนที่ลุมริมเชตักไม่จูอรันทอเลตาหุกมายะที่รันทอเลตากินเดียกันไม่เชื่อจังเงินนักลูกคู่โลกซาจวนกันไม่เชื่อจูอัจฉานะอาทิตย์โตเลี้ยมเราเล่าไม่ที่โถโปจูอะไรชุนจงเวลไม่บุกะจังเงินนักจวนกันไม่เชื่อจูกันเลียอามันโมเทียงเบอร์จวนกันชุนจงมาทุยโปกัลกัลเลมันเราเดียจวนที่จูอามารุนโถไอนาจกจนรุนโถเลตาวุกไม่เล่อาริมลาจูบรกริมเชตักันนี่ยเกมาโปจูกับวอกชดไทยฮีรานี่มาเซกันไม่เชื่อจูกันเลียตะบางจวนที่เลี้ยมเราว่าที่โถโปอามังโถจวนอะไรชนจงเวลมายะเกโปจูกับกัลมุกไม่บกกับกัลเจล่าอาทโตโดนลวันยังเดียจังยันหากเดียนิมไลตักจวนที่จูอรันโทเลตาก็ไม่เชื่อโปอาเชมลุมเลตาได้มายะวัยเล็กขัดรันททุตันยวังจวนกับเบงมันลวันนี้เบอร์ไม่ที่ริมลาจูอาเชเทียมมาที่เส้นทางริมเตหีอโปลมามานินกัชรียกับวักตัวไม่นี่ก็ทิ้งริมจูนโตมายะก็ไม่เชื่อจูกันไว้อัลเลยะก็กัลชุนจมเลตานี่ลุยรัลก็หันกัลกายเจ้าตีอาจวนนุลาโอเฮียนคู่ตะคู่เหล่ากัลเนียก็ชักละมาจังจวนหันตียะเกจวนมิชิงปางไอโมตีนตูเตงอินนี่ก็หันตีจวนมินช่างเหล่าจวนลุยการไม่ตูเตงอินนี่ก็หันตีเลจวนคู่อารอนกัลเซลเนียก็ผมโดนอติตไม่นิจูอันวิเลตการไม่ยะมิชิงปางไอนี่เหล่าตีจุกเสเทยตังมาแล้วนี่อินนี่น้องเวคบมายะกังวยไม่โดนเราตีปัจจุบันลุงกัจฉระกหันผมบกมายะอะไรงาดวกไม่ลุงจุดชาร์เลนกับผมเลยเอ็งมันนี่ฮีอาริพูดมายะสบัดหอกรีนิอมตักทอมารันริบกอาริจูทางละมาจวนอาริเลียมท่าเก็บจูกกัลชุนจงเวเลตานี่จุดเดียกหันกันเลเจ้าเดียจวนกับบุลลุกกาจวนเก็บเป็นทองเวลจูอารันชวกตาสิกมายะเราจูกับเราเวลิมเรานายนกันยิงลุตุกจูกัดหินจวริมจูนโตมายะอินว่าหันนินอมตะเกโอตีปัจจุบันกัลเดอุมุกโตมายกับปาเฮียนอารมห้วยลำจันจินหิมินสิลนัสซาอันเบหุนเลเบนอมเซียอมเราหุนลายเตอมติแห่งมินสิลนัสเทเอมามีรันในวิวตากาจวนก็อมจูนอมเราเวเดวะอันเชียตกตัวจวนแกนเราสเปริงไม่บกกัดลานจูอันนี้เดเบอร์โตกันรีเดเลยเล็ดโปกัดลานเทงเวตาอันบูจีนลายกัดเทนจวนทองโปจวนมินเกียนสนะทำกับเทนจวนทำกงกาจูลอยน์คาเชียบมายะทำกงกาจูเบงดดดินกัหันอาวะเรโลเตอจวนทำกงกาโปจูปาเบอร์จวนรอนหงะกันจันจินเตจูกาชิลมอลมุลไม่อันนี้พออินเซียมินมีดังปุ่นเบลตัวจวนกันชัวกะมีดังกันไก่ทะเลนัวจวนกันทำลำปันจวนกันกัลตะลมทำกันวัดเห็นเพจวนกุมปลำเต้นระวันหันเรละโซนหงไม่จวดทรานที่ตะบางจวนอาจารย์จวนกันอินโซนโหตานี่อตูจิงดาริดเวลาจวนอินจุกันอินโซนเทงะมักตักไม่นมาจวดทวิวมายะนาในเมลที่บอยตัวในเมลปปุโตโลวะอาบาจวนทิลนิพุงเตหันโซตาอันนี้จวนเฮตียงเฮนช่างตานี่ขัดเยจนจงกัดชัวกหันจนจนัวคานอันนุ่งเบรากอมากัดเขียนเตะกหันจุลุตัวจูตัวมันเฮียนมิเลาเขวะกหอยเล็ดจวนเอาปังปัทุมดุลเกียลิงอันเหล่านี้อันนุ่งอาจจนปลียนิมไม่มิดปักขัดเจ้าในฮิโลดิงบกะอามิดเจ้าตุงโฉโจเฮนองบกเอาชัวกตุมะก้าวเทียมิอโลมายะอารอนเชนวักกะจูจงจุกเสียเทียนี่กหัดเลมิจวนทำชัวตะกะโลมัวกับบุลาจวนมากระมห้วยมัวหูจูอันเราทุเลทับโตไม่ก็เรามาบางจนกระจับวักบกะจุดเดียกหันตราจวนก็จะกลายให้เราบังหูจนรอนเด็กฉีนะ
อันเด็กจัดมาบางจวนกันวิเลงเงยทีนั่นนี่อันริมปอเชลุตุกอุโมยันมีดังปุ่นขานันถิ่นจูริมเอมาอันไม่เชร์โบขารำห้วยเขาตีลุมสักเวกันอีกค่ะกะลงโมเวกเทนี่หันติจนมักกันติดล่างเงยไหมอันนี้เตลจนฮาร์เวตีลตีละจุมินัวจวนอันบ่อยชนจมโตเลมโลวานี่รำห้วยน่ะสวยสายมันยังจานินจูกะเลน่าตีที่ตั้งใจเดือดไหมเบ่งเวลตักตักแต่กะต้องฟูลงมายะอีหันง่ายเขาโดนแต่อังอามากินตีเวงไอโปกะริงานี่มิชิงตำจอกแต่ฮิจวนทิลมักจงเลเชียตาหมูตุมเร่งเฮียนกันหุ่นฮีกันมังเรลมตีไม่ตูรกันนี่ยะเชนเฮาอิงคมคมน่ะเร่งอาโปปะขัดินรำห้วยอติโตจวนมิดเมงเบียลโคกินต้มจอยเลลาวรุตักจุงกันเบ่งกันเชรูไม่ทีนะทิลดังจนมุนจูอาจังตงไงลวานี่ตัวนักกันสวยตัวโปฮีจุดยังเดือดเท้าจูนี่ยะอามาคดีหลังนี่นะมิงโปถูกเลี้ยมลวินกระดามายังอ่ะทินเหตุโปฮีอามามินุสิลานี่ยะผู้ช่างเวลาขบเบลขวานินอามาหิมิเจ้าป่าจวนปะไลลิงพูลตะกันนี่ยะรำวัชลตักนินซาโปจะจวงน้อยกาเวโตนี่อามาฮีปัจจักเวตุกตะกันนี่ติดชูสะพมเนลันินเบดานะสวยจังเฮียนะเสียดไม่โอเมอาศิลายอัตโลลาบังอาสาบมินาอรุณเบจูเจมจูพอร์มันโตเฮกโลบีอาศิลายจนสาบมจูอาฮุลเปตรานไม่นิโอมาอาไข่เฮติลำฮิจูอิดูตกพดไม่เตียงกัดตุยลุตุกโดเนกันสวยตุมาฮีอันลูติละตัวนักกันสวยตัวเรฮีกุมสังนิสมปฐุมดิเซมบาร์ทาไม่ทิลเทงานียอามานะสวยงฮีอันกันสวยงเอวอยตัมรำพิลริลตักตะกะว่ากินกะลาเรียกเวฟเอาโตชีนะรำห้วยลำปังโถมิจูเชฟเอาชีนไม่ละหมูตักสุกละหมูเดมโลนี่กุมดิเซมบาร์ทาคานกันขบเปียเดียวดามปุยงอกันตีไม่ชินวอยด้วยเรากะลารำบานชินเลยกะรำเสียเชียนเอมาจวนจันนี้มันเล็กเรียกตัวรินกัดชัวกะดามปุยลุยจูโจอินทิลเทกเลยฟิซิกจุดจมเมตันกะเคปาเซละจุดที่งั้นกอร์กะโจไลจวนทอมดังได้เดียวไม่กะเชตาzong ani ringin chu thom achang mihring tong ang tak mai te chu in ring ranin kalo nga ka ma se in chung dung chen vela chon thom chu re ta mak mai le ngai thalo na em po ni lovin kalzai karel le maya korte ka zo chho chu sangal nu tharlam tak chu lo pher beng bu maya ka phoril ru khop mai ria kher po ngai don lo hi ka tiril ru neu ne maya thom din tak le ka mai in ring ranin ka chho zela ngaral na dewa sangalin dor nge kri po ka hre zau zau mai ka kal zela ka chaklu ka thom ka hriat chuan min ti phurung ei mai angugri tangat po chuan sumruk ai cha te lo hrim hrim ti chu ka hre thiam maya sana kaina dar thum ma lo ri towa chuti chuan zoimu nga kalin ka pan nai hre korte tanga pen na ka ngai dona wang chuan ka rok sai chuan min ti boi thei dona ka hriat awangin koradari mai chu tha in ka hria kasilai ka tun nuwa karok sai ka ngat chi chu kamit sul maya ni khorselobin ko om tangal ka harle chuan kho polo thim vek to maya ka taksa chu ana ema kasil thu mai kalu te chu haina na mai boka thelein ka torch light kala chuwa ka sana kanin chuan daru kalo pel to ni dina han kal mai ka tuma ka theita ozong lo mai ka chaklu ka chuan zola ti ka hrita wangin chulai hmuna zan han tum toy ngot ai chuan tin zoi muangin ka tol chowa engtin mo ka thleng ve tamaya ka theyang in thing tang ka phom khoma me ka chema ka pia deu chu aron rile sat thin ka han chun ko lama seng ma phei jong ka mulowa anu dewa chuan aron rile ta ka mai in ringin ka han chun rea saku lo ni hon theirual ka ni lo wangin ka du ta lem lowa rei lo te ka mut nuwa chuan in lam pan zai ka rel ve ta ni han thole mai chu ka tuma ka thei ta ozong lo maya ka lu chu na ema ka ding thei lo pa ka trong traya kal le ka tuma zoi muangin ka kal ve thei ta war rena chuak ma ni na chu tiang te chuan kal chu asot mo hle maya ni danga dar kar khatle ka kal thin na chuan chundar nia khwa ka lu thei shama in ka thlena ka hliam an hanen chuan mihring soi sak ngei kani an ringa ka moya ka mi chu nek duk chu rang mai hena bung duk chu maya ka benga tangin thu thi chuak boka ka chip chu chhut rep ang mai hena duk luk mai bo
กังหงเลยก็ตุกขมจวนนะมาตูนแข่งเฮียนกับสิลงตานี่อันโนนี่นะเวลากะฟาเต็นอันหันเอ็นเฟียเลยจวนเองหมดเช่นกะลุมตีเชียตักไม่เฮียนจงไล่เวลาจวนที่เซนเตจูอันอบเนยหน่วยมายามาเสกหันไล่กะจวนกอมนางายากะอมเริงเสียจูไม่บากะลุมตูรินขัดยังกอร์เตซาลาคานกัดติลุยนิงุดเหล่าจวนลุงไงนาอมเหล่าชิมบกมิชิงหนูมาเลมิโลจานรุงนตุนหุ่นเริมจางอมเหล่าบกะอามักตีบักสวยดูดกะเชลวานีเยตีน